hi atang hian Deputy Commissioner DC Kolasi patangin order kan donga Golgotha Camping Center te inrindia hian test kan nei dona wangin containment zone a wen tlai tang hian puan kan ni a wen tlai tang chuan magistrate ina phalna pek tele medical lam team ti lo chuan Golgotha Camping Center hi tu main miron plo thei tori don lova chuan in rin nia hian test kan nei anga chu test kan nei a chuan kan result zirin a then chu CCC a thingdol lama te khilama te scholarship lama te kan lian chho angai mai theya negative te helama kan la mangai bokanga tu nge om tur tu nge kal tur ti hi kanin khalawa alandana hi chuan kan chho huk mai theya khilama in zawai point kan nilo mai thei bok ome mihring lam bei seina tang chuan chu kan clear dan chu ania amai ro chu ni e tong try puina kan ngen to a wendia po hian Golgotha Camping Center mi te tan min tong try sak turin kan ngen chawa hen kan ule nau te hi ruilo wanga har sat na tok te mi zabor vel tu huna hian kan om meka ti chuan then chu chung ka te ngai sak tu nei lo te po an nia then kha chu an fadu tak an mangai tak an ron ta te an om boka min ang lo tak din munin ang lo tak in chen lo tak mai hi kan ni hloma Golgotha Camping Center om te hi hian a khan pa in sum le pai nei kan nei lova mi thanem ngai te na an pek khom min pek khom mang hian ti hian kan kal chove tatlo tawakum engemo zat chu pathian in ami te kal tlangin min choma he camping center a hian camp fee a om lova registration fee a om lova eng fee ma om lovin pathian khongai na zara tun hun thleng hian kum engemo zat chu kan kal pui chove ta tun hun thleng hian ania boina le har satna kan tok ngai lova kan hlim ma kan lo me ma amai ro chu tun nai chowa hri lo leng chho vela hian kan him tok lo deuh ni in kan hria a chuwang chuan kan din mun te sarkar lamin kan hloi tu tan han ngai tua test nei hi a tha e min ti saka chuta chuan tuna lan dana chuan kan hritlang kho sik nei dan hi ni thum vel hritlang kho sik na tak mai kan han neya kan tluna ti chuan dam doi te chu kan an ei ve a chokin kan an om ve takna a chumi nuwa chuan an dam chowa hritlang pikzual te an re chowa kan rim hriat na abo vek maya rim hriat na kan nei lo kan thil a piang hi a plan pal maya kan nui mai thina mai ro chu mi tuma kan in tlo po tir lova tuma kan tlo po du lo boka a chan chu enge mapal alo ni in mi te ta na har sat na siam tu le sarkar te luti hai tu ni kan tum lo awangin chumi wang chuan ke mani po kanin khuwa khet na sale maya tin helaya chunga po hian kaldan thar te kan siama chuta chuan a khosik la nei chi lo ang chi kha room khata kan da khoma ti chuan a khosik me ka hi a khosik me tur me a hi room khata akhan lak lagin room khan lak oma chunga chuan kanin da ti chuan khosik dam vek to amai ro chu an mani po fit thavek engkim rim hriat na ero la nei mi alo te chutiang te chu room thana kan da le a then rim hriat na lo nei chho to te po nge mazat kan oma po ni sela test result tangin aron chiang anga nge mazat chu scholarship lampanga kan in phur chho po ngai mai theya ken kan hroi tu ten ro manan siam dana zirte po ani tura ngai ta ila Golgotha Camping Center vaireng te hian itong try pui na kan nge na tunin rin ni a hian test pui kan palklang do na chuta chuan pathian thil ti theizia po alanganga kan du ber chu tuna hian tekin nan kan ule nau te vai chuan kan positive arin om lova chuta chuan negative te lo en kol tu tur hruai tu te zinga hian pani khatal hi chu negative fila o ti hi kan du thu sama chu ni a kan du thu sam po chaw rau hle mai ro chu pathian in kan du na hria min ti hloten sak ngei po kan ringa pathian mi te tong try na zoram dung le wanga pathian mi te tong try na kan nge na poni sela pathian in kan thana turin ro min rel sak thina kan lo covid ani point pathian khong ena zara kan zam lo tak me
ai camping kan nei zo chho chia Sritlang ko sik nei chung si khan mak mai chu kan nei deuh furta in khom laia buai tu ma in khom theilo khopa Sritlang ko sik na nei tu ma kanom lova ding chung na ang vek hian kan na tlang ni te poina hriata mai ro chu covid symptom kha mania om tlat ani anat na aron lan chua dan ang zong zong chia kha ke mania om tlat mai sia rim hriat na bowa coffee po inila thingpui sen hangin kha ani ringot maya sa po meila mosala nen po ela engma om si om lo ai ti hian nar chu kan nei ma se kan tho a le lama chona lo mom zok khan ti taila anuam phian mange hetiang hi nat na lo omani lo phei chuan thil ui kan rebok si lova rim chia kan hremia lo maya chu tiang chuan kan oma poni se kan zam che reng lova tu ma hian kan hu phut lova nau te ro khi chuan ang khathiam lo palang ti alo om lek zokin kan ria an covid ani tian in thian an hlau thong thut mayang ti te kan hlawa ke ni hi chuan a symptom kan hriat to wangin kan om dan atang hian kan ni dan tu chu kan chiang khat viawani kan om dan atang hian thil om dan tu zong zong chu alang vekin kan ria chumi wang chuan har zamna kan nei lova atur sa kan da top mai ni atur sa kan in da top mai chumi wang chuan tingyan yang mutbut te po lo tel lo kila kan ti hialani ma se khongoi takin kangen du chu chunin rin nia hian test pui kan pal tlang dona chungnung bera thil ti theina in alia khu na kan chan theina turin khongai takin min lo tong try pui ro min lo tong try sak ro Golgotha camping center vaireng te omzong zong te thok tu chak ani lo kan ule naulal pa mangai om te zong zong tan po min lo dil pui ula tuna hian alandana chuan rim khelo deuh vek an la ne wangin test result lo chuak tur hi alang chiang khat viau nin kan ria ma se chu pathian thu ni sela zan khat thil thu apo min ti dam vek theya atula ni chuan pathian kuta kanin ngata kanin lana hei kan vok te po hi angai tom don khop mai kan vok hian no te pa ya nawa pa ya anei ve trek to kanom lo phei chuan boi thak viau om mangi o te kan tia kan vok pui hangi ngai don le mai ran ui le ar vel kan nei ve fursia vok te ne chunga chuan kan du ber chu pathianin ain kol tu tur negative da se kan du chu tiang tu chuan pathian ne na min tong try pui ula min dil pui ula min an ngen pui ula kan security ten ron chuka in rim ni hian test pui kan pal tlang do na ni ai kan pui te ya ani hi kan security leader ani ya te puya security leader ani ya ni hi mi thar har sapna zong lo dong song tu nia a hritlang ma saber ka ani nge ya ni chu tiang chu ni ya asa kan zam lo ni chete mai kan zam lo ni ai puvita oma lulian travel boga test ma sak vera kan mangle tura ngaila den puse pa ani hi ake poku ake lampang poku pompui ran nei thamania ake ringot po hi ran pa test nei thamani ka sia test ake zum tangkara gon test nei afu yel zo kam heta yen pamoya oma kan pamoya nai hi pamoya mudia hi rengmaya ni hi rimsiat na ala nei lova ani po hian maro chu pathian khong ina zara kan nei chole vekang kan thale vek tur angai la maro chu lemin hun chu kalve khat don ani ole khan mses toy kan siam lo ka minisom vel che ania in mi tong trai puina kan nge na thinlung le ti tak zeta min tong trai pui turin kan lalpa Yesu Krista mingin he video en tu song te hi som so ani hi lalun luaral te manuna ti cha nu pong ti ma hian speaker kan ya tin chair hela hemi Golgotha camping center hi team tena kan en kol ani ya chairman ni na silboka poni se kan zam lova ke poka zam lova midang po an zam lova mai ro chu herong bol na tlom tak mai kal zel theina tur ro chuan I tong try puina kan nge nani lo me mi lo tong try pui don dia dal pan ma som vek chang ro se